I lo record tan tawh la, aw kha kha chu a lo kal deuh duai tawh a, mahse pawi lo e, ka sam kan sawi zo hman turah kan ngai a, kan han vawiina sawi tura ka rawn buatsaih chu a umin ka um zawk thin tih hi a ni, chu chu eh Efesi bungthum chang 12 atanga 14 thleng kha a ni a, i lo chhiar ang. Hmu tawh reng inti ka ni lova, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah law maw tiin a umin ka um zawk a ni. Unaute um anah ka inngai lo, amaherawhchu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin Krista Isua a Pathian chung lam koh chhan lawmman hmu turin tiamchin lam chu ka pan ṭal ṭal ṭhin a ni, ka pan ṭal ṭal a ni. A thu kan chhiar te kan zat a, Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tirhkoh Paula hi he lehkha ziah lai hian Rome lung in a tang tih chu kan hre tlangpui awm e. Amaherawh chu tirhkoh Paula hi kan han study a, hei engemaw chen chu Rome lung inah hian vawi khat mai hi a lo tang lo a, vawi hnih a tang a, hei hi chu he lehkha hi chu a tan vawi khatna a a ziah a ni a. Khatia elo Philip Kaisari khua tuipui kam Jerusalem hemi hmar lam atanga hla vak lo ah khan kum hnih tlawn mai kha khami Juda ho awptu governor awmna Felix-a hnenah khat khatah khanin a tang kha a ni a, tah khan kum hnih tlawn mai a tang a, ni khanin pawisa tham te beisei a, mahse tham si lo ti khan a tawpah ani kha midangin Felix-a khan a rawn Ni lo, Festa khan a rawn thlak a, tichuanin ani khanin, Eh, heti, hetiang hian min hreng buai rei lutuk, Kaisara hnenah ka pil dawn, Kaisara hnenah ka kal dawn, a ti ta. Khatiang khan Kaisara hnena kal turin kha kan hriat ang khanin lawngin hla em em mai a, khami Kaisari atangin hetah Rom awmna Kaisara lalna Kaisara awmna enge ni a headquarter Rome ah an rawn kal a nih kha maw, kalkawngah pawh harsa tam tak an tawk a, lawngchhiat te an tawk a tikhanin a eitur te an nei lo va, thlipui leh ruahpui ten an nuai khatiang khan tawp a, ih Rome khua chu an rawn thleng ta a, tah chuan Rome khuaah khanin tirhkoh te thil tih kan hmuh chin zawngah hi chuanin ih englo tirhkoh Paula kha kum hnih pumhlum a inluah a, a inluah hawh a, A awm a ti kher a ni. Lung in tak tak chiah pawh ni loin in luah hawh ah te an awm tir a nih chu hetih lai hian tichuan a hnena lut apiang a lawm thin a, Pathian ram chu thu a hrilh thin a, Lal Isua Krista thu pawh huai takin a zirtir thin a tumah in an khap si lova tih ka in hemi chan hemi tirhkoh te thil tih hi a tawp a ni. Chu chu a tawp dan kha nia. Amaherawh chu hei hi Tirhkoh Paulana a chanchin a hnua hemi Timothea thawnhnih thu a ziakah te chuanin a tan vawikhatna kha a lo ni tih kha a lo lang a. Chu chu Timothea thawnhnih bung liah hianin ka thian ka thiamna thu ka sawi hmasak tum khan tumah rengin min tanpui lova a ti a ni. Khami Rome khami Emperor lal hnenah Nero hnenah khan a thiamna kha a sawi hmasak tum a nei tlat a nih chu. Mahse hetih lai hian Nero hi a la sual teh chiam lo a ni. Tichuanin khatah khan an chhuah a ni, an ti a ni. An chhuah a nih hianin an ring ber a. Tichuanin kha kha a hnuah Nero khan Rome a lo hal ta a, tichuan Rome khawpui kha chawlhkar khat chhunga kang a, chu chu AD 64 kum kha a ni a. Tichuan Tirhkoh Paula kha khatia a chhuah chhung a chhuah tawh hnu khan khawi eng e kal tih hi record pakhat bawk tawh lo a nih chu. Tunah hetah Tita leh lo tuna Timothy lehkha thawn kan han chhiarah khan ka chanchin ka Emperor hma ka din hmasak tum rorel hmasak tumah khan a tih atang hianin e vawikhat chu a lo tang tawh a tuna mi hi chu a vawi hnihna a ni tih kha a hriat theih ta chauh a nih chu. Chuvangin a tan hnuhnun zawkna phei chu e khami Kais lo Reneruana Rome khawpui a hal kha Kristian te vang a ni, Kristian te hal a ni a tih a hmuh avang khan Kristian tawh phawt kha chu an man a ti khan sawisan nghaisa tichuanin hetia in ennawm siamna atan te khawnvar atan te an alo eng nge ni khawnvar tui te nen an lei a ti khanin an a rapthlak thiang ber mai khanin an a manna an khungkhawm ta chutah chuan Tirhkoh Paula hi a lung in tan vawi hnihna. Hetah hian a thleng ngei niin hriat a ni a. Chu chu vawiina ka sawi duh chhan chu a hma chanchin zawng zawng Doctor Lukana a chanchin a lo record hi a va han lawmawm tak em? Tin amah ngei pawhin lehkha thawn te a lo thawn a, heng Philippi lehkha thawn, Kolosa lehkha thawn, kan tih ang Ephesi lehkha thawn te lungin lehkha thawn tia sawi a ni a Philemon-a nen. Chutiang bakah chuan khatiang khanin A chanchin zawng zawng te lehkha thawn te kha lo ziak te khanin Kristian sakhua hi hemi Bible te pawh kan lo neih phahna chhan te pawh hi kha kha a pawimawh lutuk mai kha a lo nia. Ka sawi ang khanin a tan a chhuah hnu lam ah hian khawiah nge kal tak tih hi Spain ramah kal nia rin chu mi tlangpui chuan an rin dan chu a nia. Chu chu Rome bung 15 chang 23 ah khan tunah erawh chuan heng ram velah hian engmah thawh tur ka nei tawh lo. A siamai nawr ni sela a nawr eng zo a kal a nasa takin khatah chanchin tha a hril tawh hetah Asia ramah te pawh a hril tawh tiang khanin tunah chuan hengah chuan tih tur ka nei tawh lova kum tam tak chu inhnena lo kal chakin ka awm tawh ka awm tawh bawk kha Spain rama ka kal hun Hunah kal pahin hmuh cheu ka beisei a ni. Nangmahni pawl kham deuh zet ila chu chu lama ka kalnaah chuan nangni ho mizuk thlah ka beisei bawk a ni a ti a ni. Chuvangin Spain ramah hian a kal ngei a ni ang tih hi chu Bible zirtute chuan an rin dan tlangpui a ni a. Amah chu khang zawng zawng kha record kan nei ta lo a nih chu. Vawiinah hian record hi lo pawimawh tak em? Record awm lovin Kum hnih thum linga vel kha tirhkoh pawh kha a lo awm ve tho a, a lo awm ve a. Tiang chuanin a tawpah an man ta a, ring leader Kristian sakhua a hotu Paul mai avang khan an dahna hi tuna an dahna erawh chu a hma angin a zalen tawh lo. Tikhanin dungeon an tih te, Marmentine an tih ang chi te tunah hianin Rome-ah pawh khawn a la awm a. Rome khua te Pathian zarah kan kal ve theih chuan Chumi tirhkoh Paula te lo tanna ang chi rip tak meuh mai hrehawm em em mai a, enge ni i enge a lung in khaw thim, lung in thim tak meuh ah meiah khanin an khung ta chutah chuanin a tawpah AD 65 velah hianin a nghawng a lu an tan a, an ti hlum ta a ni tih kha Hemi chanchin inhrilhchhawnna te pawh ti ila, a chanchin hetia kohhran hmasa te atanga inhrilhchhawn zelna chuan an sawi dan a ni a. Amah Paula hi Romi a nih miau avangin khaihlum te emaw, Kraws a khen beh emaw, mei a tih mei meipui a hliau hlum te emaw, sakawlh pek emaw a theih loh. Romi nihna avang khan thah dawn anih chuan nghawng tan hmawk mai tur tih kha a nia tah chuan Tirhkoh Paula hi AD 65 velah a nghawng an tan a, lo thi ta, lo martar ta a ni. Awle zan vawiinah hian heng hi eng anga ka sawi chiam na chhan tih chuan Tirhkoh Paula ngei te pawh hianin heti khawpa chanchin tha lo vah vaihpuia thianghlimna leh famkimna Nasa taka lo bei nasa a Kristian tawh zawng zawngah chuan tirhkoh Paula ang tluk hi hetianga ropui hi an awm kher lo vang an tih hial a ni. Amah avangin Zentel te pawhin chanchin tha te kan lo dawn ve theih phah a, a harsat tawh dan zawng zawng te, lung lunga dina tawh dan te leh lung ina awm dan te tin khan daih Enge ni lo. Tianga vawi tam tak an vuak dan te a sawi ta rapthlak lutuk a ni. Chanchin tha hrilin hmun hrang hrang a rawng a bawl a, mahse langin hetiang tirhkoh pawl la meuh pawh hian e ka duh angin ka nung thei lo. Ka dun ka nun danah hian ka induh tawk lo ti ve tlat mai ni. Chuvang chuan vawiinah hian hei hi kan ngaihtuah ngaiin ka hria a ni hemi thu hi. Tuna kan chhiat tak ang khan chang 12 ah chuan Hmu tawh reng inti ka ni lo a, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo, a ti tlat mai. Mahni nun te pawh en ila tumah hian kan kan nun danah hian kan induh tawkin ka ring lo, kei pawh ka induh tawk lo. Kum 71 hei ka lo ni ve ta, Kristian na pawh hei ka lo a kum zawng chuan a lo rei ve ta, mahse vawiin thleng hian ka duh angin ka la nung thei chuang lo. Tirhkoh Paula pawhin hei hi a lo buaipui a ni. Tichuan, anih chuanin Methodist Kohhran thurin pawimawh tak mai chu famkimna a ni a, hei hi hmangaihna famkimna tih zawngin kan sawi deuh ber a. Hei tirh kan Pu John Wesley chuanin. Preacher te chutih lai chuan preacher te kha pastor ang a ni mai, hlawh te pawh an nei ve a ni. Kum tin hetia preacher an in nge ni an lak dawn te hianin thu intiamna a neih tir thin a, chungah thu zawh te chu a tam tak a awm a, pali vel kan han sawi chhuak ang a. Have you faith in Christ, Isua Krista a rinna i nei em? Tichuanin are you going on to perfection ti leh a ni. Famkimna ah hianin i kal zel em? Ti leh ta a ni. Chuan Do you expect to be made perfect in love in this life? a ti leh a ni. He dam chhung hian he kan lei nun chhungah hian famkim theih i inbeisei em? Chuanin chumi tan chuan are you honestly striving after it? Nasa takin ṭan i la em? tih kha a zawt ṭhin a ni. Hei hi hetah Wesley Seminary ah United Methodist khanin hetah pastor kan thawh dawn chuan history and doctrine hi i zir ngei ngei tur a ni. Polity nen min tih avangin ka va zir a. Chutah min zirtirtu na sawi chu ka la hre reng chu. Heng zawhna zawng zawng hi tunah pawh hian hetah pastor a an nem ngheh tur te, an lak tur te an zawt ve ziah tho a ni. A chah ber chu heng ang zawhna zawng zawng hi Yes tih a inchhan vek a ngai. No in tih chuan in tla ni mai te a ni. Chuvang chuanin he midam chhung hian famkim theih in beisem tih chu yes tih te chu chhanna a nih chu maw? Chhan chhan ngei ngei a ngai. Amah chu min zirtirtu sawi kai duh awm em em mai chu. Tha tun thleng pawhin a dik deuh ber ang hei hi chu a pawm nuam deuh ber a ni ka tih chu. Ani chuan hemi famkimna kan tih hi Tirhkoh Paula pawhin a eh hmu tawh reng inti ka ni lo, famkim tawh reng inti ka pawh ka ni lo a ti a hi. Heti hian a sawi, Methodist in kan lo uar thu uar a pawh kan lo dah a ni miau si a. Hei hi amah chu dam chhung a a study hun zawng zawng kha Methodist study na atana hun hmang Doctor Strong a nia, a thiam em em mai a ni, theology, Methodist theologian kha a ni. Chutiang meuh in a sawi chu kei pawhin a dawn hi ka ti ta deuh ber a. Hetiang a sawi a, hei hi hetia i eng nge ni, keini lo ngaih anga engkima sawisel bo famkim kan tih ang hi chu a ni lo. Hei hi a ni chuanin John Wesley-na hemi a sawi na chhan ber tak a chi chu performance hetia a tih a kan tih kan perform ngat ngat ang zawng hi a ni lo a, the state of mind or the state of heart Or khami intent a ti a ni. Intent tih awmzia chu kan rilru a a suk thlek, a suk thlek te pawh ti ila a awn lam, kan rilru ina khami kha eh eng nge ni a pawm lam leh kha lama a kalpuina lam tiang zawng khan a sawi a ni. Ka sawi chu a fiah em aw tia kan sawi nawn leh ang a, hei hianin entir nana Kan rilru zawng kha a lo pawimawh a, mi huatna te lo lut thei ta a, ni lo le mi huat deuh mai te emaw te kan lo nei ta nih loh le thil mahni ah pawh hianin thil sual tih duhna te emaw chakna bawlhhlawh tak tak te pawh a lo lut thei ta. Khang ang rilru lo lut a kha hemi rilru dinhmun zawk hi a ni e. Khatah berah khanin kan rilruah hianin kan taksa chuan a chang chuanin kan lo zawm lo in kan lo ti thei lo pawh a ni maithei. Kan rilru kha dik rawh se a ti a nih chu. Kan rilru kha dik rawh se. Mi huatna zawng zawng thei um bo rawh. Thil tha lo tin reng ngaihtuahna pawh um bo rawh. Kan rilru a eng nge ni a state zawk kha hemi a performance ni lovin kan rilru a kan Eng nge ni, a thlekna lamah kha a pawimawh zawk a ni tih angin min hrilhfiah a, chu chu tun thleng pawh hianin a hei hi chu a pawm nuam hi ka ti a, a dik pawh ka ti hle a ni tih lai te kha kan sawi duh a ni. Tiang chuanin Vawiniah hian Tirhkoh Paula chuan khati khanin a han ti takna a, A beidawng duh mai lo a ni. E, he leh hen hei leh chen hi chanchin tha ka hril tawh a, ka vahvaihpui tawh a, hmun hrang hrangah pawh Rome ah te hemi Asia Minor zawng zawng chu ka fang chhuak tawh a tichuanin chanchin tha ka bei ka bei nasa tawh a, thianghlim tum pawhin eng nge ni famkim tum pawhin ka bei nasa tawh a, ka hlawhtling thei si lo a, ka duh tawk tawh i I quit a ti reng reng lo tirh ka pawl hian kan chhiar zel chuan chu taka chu vawiin hian a pawimawh ta a ni. Engtin nge tirhkoh Paul chuan chang 13 ah chuan a sawi tih chuan Krista mi van chhan chu ka man thei dah lawm a tiin a um in ka um zawk thin a ni a ti ta a ni. Krista mi van chhan chu ka man thei dah lawm aw tiin a um in ka um zawk thin a ni. A um in ka um zawk thin a ni tih hi vawiin hian kan thupui a nih kha aw hre reng ila. Helai hian enge Kristian a man chhan chu han ti ta ila, hrilhfiah dan chi hrang hrang te a awm thei a, a thenah chuan Tirhkoh Paula hi Krista chuan ama chanchin tha hril turin a man a ni. Chuvangin kha a man chhan berna chu chanchin tha hril a ni tih ang zawng te pawh an sawi thei a ni a. Amaherawhchu aw helai hianin thil pakhat thil Interesting deuh mai chu a mak khawp mai mihring dinhmun hi. Hei Augustine-a chuanin Lalpa i tana siam kan nia chuvangin kan thinlung hi hian nangmah a hmuh hma che chu, nangmah a inngah hma chu a restless a ni, a tal bulh bulh mai a, awm ngaihna hre lo a ni tiin You have made me, you have made for, you have made us For yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you. Chu chu mi tam tak hei khawvela mi zawng zawng awm dan kan thinlung hi khawvel lam thilah hian a tlan a, khami chawlhna zawng khanin a tal bulh bulh mai a, kawng chi hrang hrangin drug te, zu te leh a thil mawi chi tin reng te, music te leh a khami ti ta thawi damna tur khan theih tawpin a tal a ni. Mahse, Augustine a sawi ang hianin Pathian Krista ah a chawlh chiah hian kha kha a tal thin a kha a lo chawl ta a ni tih hi kan hriat dan tlangpui a ni a. Mahse, vawiin hian chutah chuan a tawp lo kan ti leh duah a nih chu. A tawp mai lo. Pathian kan lo hmuh hnuah pawh, Krista lal leh chhandamtu kan lo pawm hnuah pawh, Krista kan lo neih hnuah pawh hian khami lam chak khanin a la tui hal a, a la tlan leh zel tho a ni. Hei taka hin tuna kan han chhiar tak tlat mai tirhkoh Paulana Krista mi man chhan Chu ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk a ni. Krista chuan Damascus khawdaiah a man tawh. Mak tak maiin amah a nge ni, a hnenah a inlar a, a ata kum ni kumkhua turin Krista chuan a man tawh. Mahse kha mi a man ang chiah khanin amah pawh khan Krista kha man ve leh tum ta nih chu. Chu taka chuan nia Krista mi man chhan a tih chu. Enge a man chhan tak chu Krista Hetah a hmasa lam kan chhiar chuanin a man chhan hi changriatah te Kan hmu a, tah chuanin Krista hriatna ropui bik zia, the knowledge of Christ a ti a ni. Krista hriatna ropui te leh a thawh lehna leh a thil tih theihna, a thawh lehna leh a thil tih theihna te nen, a tuarna tawngpuina te nen ka hriat theih nan hei hi tirhkoh pawl hriat a chak em em leh hriat zel a tum chu a ni. Krista mi zia, Krista a ropui zia, a knowledge ropui zia te kha kha hriat zel tumin Chhan tam a lo nih tawh hnuah pawh kha lamah khan a tui har tlat mai. Vawiin hian unaute aw i inngaihtuah ang u. Krista lal leh chhandamtu a ka lo pawm hnu hian khatah mai khan kan chawl tur a ni lo. Krista mi man chhan chu ka man ve thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk thin a ni tirhkoh pawn a tih ang hian um zel tur kan la nei a. Krista nena inlaichinna leh in relationship Pathian a tawi zawng in sawi ta la, Pathian um zel a ngai a ni. Pathian nena in relationship tha nei zel tur hian ringtu nun hi a chawl thei lo reng reng a ni. Chu ringawt chu ni mai, a chawl thei lo. Eh, Krista chhandamtu ka pum tawh pawh ram ka chawl tawh veng veng a tih ka chawl tawh veng veng dawn a ti thei lo. Khat atang khan Amah nen in relationship tha, inpawlna tha, a mizia te, a ropui zia te, a thawh leh thil tih theih zia te, a tuarna tawmpuina te nei zel tur khan chu taka chu Tirhkoh Paulna a lo um taka chu a lo ni a ni. Tichuanin khawvelah hei kan hriat ang hianin Kristian sakhua chu a tla hniam tial tial a, Mosolman hi a rawn pung tawlh tawlh a. Engvang nge Mosolman chu Pathian an um peih em alawm tak takah chuan hei keini pawh kan zin ve zauh zauh a tawh a Qatar te pawh kan te pawh kan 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 chawl a Dubai te pawh kan chawl eng nge ni kha Abu Dhabi maw ah te pawh kan chawl tawh Mosolman ho airport ah reng reng chuanin Mosolman tan khanin tawngtaina in tawngtaina hmun a awm zel. Mahse Kristian sakhua airport ah chuan hmuh tur awm miah lo, in lo chik ve maw? Dallas te khu chu kal rawh awm miah lo. Anni chu a hun takah chuan tawngtai chat chat zel mai a ni. Chuvangin kumin ah hian unau te ka inchah duh chu hei hi Pathian um hi a lo pawimawh tak mai a ni, a lo pawimawh lutuk mai a. Chuti lo chuan kan sakhuana te pawh hi nakinah hian a la ral tial tial ang tih a hlauhawm a ni. Keimahni ngei te pawh hi tawngtaina hun te ka inpe anga, chhungkaw tawngtaina hun te ka inpe anga, biakinn kal te pawh hi kan that chhe tur a ni lo. A umin kan um tur a ni. Pathian hian in relationship tha, inpawlna tha, Pathian hian inlaichinna tha nei chho zel tur hian a um a kan um hi A lo ngai tak meuh meuh a ni hei. Kumin ah kan chhungkaw tih thar ve engmi tan chuan engmah lo mahse keini tan chuan thil tha ve tak chu engpawh ni sela chhung inkhawm hi kan awm kim thei maw tim thei lo maw zan tin kan nei tur a ni kan ti ve tawp mai hei hi enge kan an zel dawn chu ka hre lo mahse kan tum a ni a pawimawh ka ti lutuk hei hi habit ah nei a ngai ritual kan ti mai sap tawng chuan Thil tih than chhungkuaina a kan pui thu ve na heti maw khatiang kha khatiang Pathian umna a lo ni zel ta a, chu mai ni lovin heng kan inkhawmna te pawh hi kan thlah dah chhoh zel chuan Pathian umna kan tlak cham chuan kan ngaih kohhran te pawh hi kan ngaihtuah awm chho zel dawn ni chuvang hei theihnghilh lo ang u. Tichuan Tirhkoh Paula chuan a sawi zel a. He thil pakhat hi ka ti thin a ti a ni. I hun kal tawhin hreng buai che suh se kan ti tawp mai a. Mi tam tak chu kan hun kal tawh tena min hren buai, min khuah, min sal behna hnuai hian kan awm thin a ni. Prisoner of the past an ti a ni. Thil kal tawh hianin Enge ni, min sal beh tlatna thil kal tawh a, kan lungawi theih lohna te, kan thinrimna te, chi hrang hrang kan lo chet chhiatna te, kan lo chet mawi lohna te emaw khatiang zawng zawng kan lo hlawhchhamna te keimahni ngei pawhin a kan lo tihsual, kan lo thlan sual avanga kan lo chet chhiatna ang chi zawng zawng te khan mi tam tak chu min khuah Enge khuah khirh tlat mai a, sal ang hian min nei thin a ni. Chu chu Tirhkoh Paula duh reng reng lo. Tirhkoh Paula chuanin, Amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin, hnung lama thil awm te chu theihnghilhin a ti a ni. Hnung lama thil awm te kha ka theihnghilh thap mai. A Tirhkoh Paula nun ah pawhin theihnghilh tur chu tam viau ang. Ringtute a lo tih duh dah thin te pawh kha a chang chuan a inchhir ngawih ngawih a. Mite ringtute ka lo tih duh dah thin avangin kei zawng Tirhkoh te zingah pawh Tirhkoh a chhiar tlak pawh ka ni lo te pawh a ti a ni. Khatiang chi kha tin kan thil tih that te pawh hian min la sal beh thei tlat bawk a ni. Hun kal tawh a kan lo tih that ve te, a kan lo chet fuh ve te, a kan lo eng nge ni tih fuh ve ang chi zawng zawng te pawh kha khang te pawh khan min sal beh thei bawk a. Tunah engmah kan ni tawh si lo. Hmanlai chuan chutiang khatiang chu kan nia tih ringawt khan tawh mai a ni. Engmah awmzia nei tawh lo. Chuvang chuan hei khawvelah hian mi lar tam tak te pawh hi ka en thin. Hei Elvis Presley te ngei te pawh hi kum 42 vel ami nih kha thih khan a la vanglai em em a ni. A lar em em khawvel pumpui a lar a ni. Mahse Heng milar reng reng hian an aia lar an rawn chhuah hian an tuar tawh thin lo. An aia lar, a aia lar The Beatles ho khan lo chhuak a. A thih dawn lai thlalak te kha chu a thau em em mai a ni. Drug overdose in a thi a nih kha maw khatiang khan. Chuvangin thil kal tawh a kan lo tih thatna ringawt avanga leh kan lo lar tawh avang te maw khatiang avanga khami sawi nuam tih ringawt khan awmzia nei lo. Kha ka tirhkoh Paula chuan kha ang zawng zawng te pawh kha i thil tih that pawh, i thil tih sual pawh a vai khan thil tih zawng zawng chu i thil hnung lamah i dah bo tur a ni tiin min chah a ni. Tichuanin hma lama thil awm te chu banin a ti leh ta a ni. Chang 13 na chhunzawm zelah chuan hei Olympic intihsiakna hemi image an tia khami khami mitthla a lang khan hei mi thu hi a sawiin Hei intihsiakna a tel, Olympic a tel te chuanin hnung lam hawi hu kha theih tawh loh reng reng intlansiakna marathon te entir an lo ni ta sela. Tlan lai khanin khawnge mi hnung lam zawngin emaw hnung lamah zawngin kan tlan tiang tiang chi, hnung lamin min la hreng em mai, hnung lamah kan kan awm leh rih tiang tih a theih loh. Hma lam kha focus a an kal tumna goal kha tiam chin lam kha Bible chuan tiam chin lam a tia goal a ni. Panin theih tawp a tlan a ngai ta a ni. Helai hianin thil chhinchhiah tlak em em mai chu hma lam pan ei tlan khan hnung lama tuna sal beh tlat tu nangmah i inthiam theih loh, i tihsual thinna zawng zawng, i nangmah leh nangmah pawh i ngaihdam theih lohna zawng zawng te pawh kha a hran pah taka khata zuk nge theihnghilh pawh a tul tawh lo. Hmalam tlan na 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 chuan hnung lam kha chu a hlat tial tial mai a ni. Amen. Chuvang chuan hmalam i tlan na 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 chuan hnung lama thil lam kha chu i hlat tawlh tawlh mai dawn kha a lo ni ringawt mai a ni. Chumi vang chuan Tirhkoh Paula hian hei hi a lo hmu fuh em em a. Chuvangin he kum tharah pawh hian hma lamah i tlan zel ang u. Kan tlan zel chuan hnu lam kha kan hlat tial tial mai dawn a lo ni. Tichuanin Isua Kristan a pangana chin khan pakhatna pahnihna ang chin ka sawi lo a, tah chuan chang 14 ah chuan Krista Isua Pathian chung lam koh chhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ka pan ṭal ṭal ṭhin tiin a sawi a ni. Helai hian ka pan ṭal ṭal tih ṭawngkam hmang hi a Greek ṭawngah chuan a hmaah ka um a tih nen khanin a inang reng a, diako, dioko an ti a ni. Chu chu a um a um kan tih zawng pawn a sawi thei a, tichuanin A tlan a tlan tiang zawng te pawn a sawi thei a ni. Kha kha a rawn hmang leh a ni. Chuvangin a helai hian Tirhkoh Paula hianin pian a nge a ni. A umin ka um zawk thin a tih hi vawi hnih thlawt mai a hmang a pawimawh em em a ni. Tichuanin hetah hianin Enge a nih loh leh chu a Krista Isua chunglam kohna kohchhan lawmman a ti a ni, lawmman in a tehkhin ta a ni. Kohchhan lawmman hmu turin chunglam enin ka kal ka tlan a ti ta a ni. Hei pawh hi thil dang a ni chuang lo va, amah Isua Krista tho tho kha a ni. Krista kha a um a, Pathian a um a, Pathian in in relationship tha nei turin chung lam a en a, khami a neih phawt chuanin he khawvela a nun chu lo tawp mah se lain Pathian in khatah khan a famkim lohna zawng zawng kha Pathian in a famkim in a lo hmuh tir dawn, chu chu lawmman ropui tak tiin tirhkoh Paul in a sawi a ni. Korinthon khat bung 13 ah chuan chang 12 ah chuan tunah zawng darthlalang ah kan hmu riai ruai a ni, chutih hunah erawh chuan in hmatawnin a ni tawh ang, tunah zawng a kim lovin kan hria, chutih hunah erawh chuan mi hriat kim angin ka hre kim tawh ang. Tirhkoh Paula neih a lo chak em em mai. Krista in a man tlat a, khami kha man let ve turin Krista kha eng nge ni hriat famkim tumin a bei let ta a. Khati khan Krista nena a thaw lehna thil tih theihna te, a tuarna te tawngpuiin khati a tihna zawng zawng kha leiah chuan a hmu famkim dawn lo. He khawvelah hian kan famkim dawn lo. I famkim tawh em min ti ula, A, kei chuan tih kan ka famkim tawh in ti mai la, ka chhungte zawh se la tumah in famkim min ti dawn lo ni. Ka kan ni theuh mai ni. Maw chuvang chuan tirhkoh pawl ah hian hei lo hmu chiang em em a. Kan famkimna tur chu vanah he khawvel kan chhuahsan ni ni ah hianin hetah tirhkoh pawl an Philippi bung khat chang 21 ah chuan ke atan zawng nun hi Krista a ni si a thih pawh hlawkna a ni. Kan thih pawhin kha kha hlawkna Krista nen a famkima kan inhmuhna tur leh lawmman kan dawnna tur kha a lo ni ta a ni. Chuvangin kan lo ti tha teh chiam lo pawh a ni maithei he khawvelah hian hei Rick Warren-a The Purpose Driven Life-a a ziah pakhat kan han share duh lawk chauh a. Sangkhat zakua 68 khan Olympic he Mexico a awm a tah chuanin Tanzania intlansiak a rawn tel ve, marathon a rawn tel ve kha vanduaithlak tak maiin a kar lakah khan a Kut a ke te ula ti khanin a ti vung a, a thi bawk a, mahse a khuit duh lo a ni, mak deuh mai. Mi zawng zawng ah an tlan zawh vek tawh hnuah khan ni chu a la bei ve fat fat mai ti khan ke bai chung khan maw ti khan tah chuanin a tawp ah zing an tlan kha tlai dar sarih velah a rawn thleng a enge ni a tiam chin lam chu a rawn thleng ve thei ta tawk a tah chuan. Mi pawh an awm tawh lo. Amaherawhchu chu amah khan mi khan hmuh khan chak a, mi sangsarih lai chu an la awm a ni. Tah chuanin hetiang an zawt a, eng engvang nge i chhuah mai loh an ti a. E, kan ram khawvel heta tanga teh chuanin khawvel ram chanve aia hla zawk khawvel ram chanve deuh tho a hla atangin ka lo kalah hian A bul tan tur maiin min tir lo a, a lai laklawh a tawp tur pawhin min tir lo a, a tawp thleng turin min tir a ni. A ti ve tlat mai a ni. Chu chu ni vawiin hian kan sawi duh chu a tawp i thleng ang u, a tawp thleng tur hian i tlan ang u, i um ang u, Pathian i um ang u, Isak, Isua Krista i um ang u, he kum thar hi kan za tana. Pathian kan um kum, Krista kan um kum lo ni rawh se. A thu kan chhiar kan sawi te kan zatan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.